Hriat lo pawngsualtu bai zet khawl hring. Dawhkana ka phone dah chu ngor dar dara kan en chuan rindika lo ni a. Case chui tura nei rin thu le in lenga nei tur thu miron hrila. An thu soi lo ngai thlave tura min soma wang chuan ka jacket ka ha a kan nu chu ka chhuah lok tur thu ka hrila. Thinrim tak tak chuang lovin a lom vak lo. Office kal lo ni hi chuan tlailam ei ronga bol laia naupang ho vinan lo ti boi thina wangin naupang ho lo ompui se min du thin wang ani. Ka hre thiam lutuk ma se ka thian pa hian lenga min som zen zen lova min som hi chuan kal ram zel ka du a thu ngai nom tlat zela. Thlam ha sa lo ka lei thar kan nu ai po ka chu ngun tak zok ka kar chu ka hru thuak ka rindika te in lam chu ka pan nga la. In chung ka lu rual chuan te in thingpui min lo thlit sak nga la. Rindika chuan secret lo pak le tal to a. Amazon na salutuk po ka hau pe to lo. Zutlem tura ka hril ve po in ka ngai tuana ti harin ril ru ti chak a ti lau zela. Soi po chil pera ui om mai a sot chuang lo. Kei po hi tun ma le kha ka zir ve lai pon ka thiam thei lo deuh hi chuan tuk ver ka honga. Kanu vai lo zial ngei mai ka trik chu kan si wanga thiam thei so thiang ka in hre thin. Lo hel deuh te point om mai thei ka in hriat dan ani ve miawa. Rindika chuan nupui la nei ve lo ma se kan tlang wal lai soin kan ti luama. A soi mek lai chuan kan in leng tur poron thlenge an ti a. Kan om na in chen reng si a khoilam hrit lok na nge mo don thin bik le ka tiril ru a. A thu soi ka ring chia lo ti chu ka mit menga hre thiam aniang chu. A bike chu leina la rei lo ani poin a dim vak don lo ani chu a la ti ta deuh deva. A thu soi hre thiam lova a hril fian na hre cha ka lo thlir dau han mu hi nuama ti ve shima a soi mai du thin lo. A soi le hi chuan a ol samina dik le thluam thin. Charisma hi chu body sound hi tam ma ve shim an ti zui le shama. A soyang ngei chuan kongka chu tui mo hian a rong ki ka te chuan a lo hon saka police pakhat a ron luta. A sam ro dana chuan sam khui le herol chu ngai sang vak lo ti chu hriat maya. A ha po calendar chu ni se chola tam ngot ta ve ang. Ma se mel han en chuan a na thokrim ti chu hai rual ni lo. Tu te emo angin a thawin a sen su a ve lova om ai dulian chu ngai san vak bik ka ring lo. Rindikan thutna ko mu nu chuan kalo om ve chu hre thiam chia lo ti chu a mel le chezia ke point kalo hre thiam ve maya. Rindikan chezia le mel landa na thil hriat zung thin chu azara tlem kalo hre ve ni mai theye. Rindika chuan ani hi ka thian pa ni a ka thil chuina min pui tu ber ani a veng thong du su ka soma wanga lo kala ni hi a han ti a. A thil chuina hian zui chu ka zui ve zeu zewa ka tho lok ran lo. Ka ngai dan min zo ka soi ve poin ani lo lama min bot hlale tho zela ka mu dan po ka soi thawak du thin lo. A tong lo ngai thlak mai hi fin thlak zoking ka sia pa tong du ti taka ka lo in sum zo lo le mai thin po a. Police pa chuan ani chuan a that chu I hun lu tak ka ron ti boi che a min hre thiam aniang chu. Ka ming chu vanal nge ta ni a panghet ti in ko ber thin. Helama min transfer atangin case kalak masak ber tura ni a. Case har sa tak ilo chingfel to ti min shrila ka ron pan top che ni. Ka ron kal chan chu tual thana chung chang ani a. Ka thei top chu ka chhuah ngai dan han siam mai har sa ka ti a. A tuar lo turin an tor ka hlau dewa han chui tran na tur tal min hril thei ka bei se ani. He thila hian I ngai dan non hriat a thain ka hria a min pui thei chuan ka lom ngotang a ti a. A mela chuan rindika chu voi khat mun ani ma se a ring tok le ti chu hai rual ni lo. Pati thlip ni melem lo ma se a tong ka ma fel faka a mizo patlat. A bula thuta a ti ko tlang lo da ve chu man la don riu in ka lo hreman pek. Rindika chuan I thil hria tang zong mai nei lo in han soila ka lo ngai thlam ha sa photang e a han ti a. Rindika hian mai nei lo vina ti deuh kher thin a thil chui to a thil ho te a kan lo ngai thin hi
a to pa lo tangkai viau thin ti chu hre chiang ve tu kanin ka in hria rin dika chuan secret atan le man pek to a cher hnung hen ar pa chuan pungheta thu soi chu ngai nom ti mel takin lo ngai thla pungheta chuan a thil hriat te chu ti hian a soya tukin jing da ruk khan tual thana thlen thu miron hrila da ruk chia ti ka hriat na chan chu ka sana ka lo en lai takani wang ani amuna ka kal nga la ruang om dana chuan ni zan lama thil thlenga ni mela doctor te soidan chuan ni zandar som pakhat vela thi ni rin om mithi hi nula kum som ni pathum mi ni aruangan mu hian kora ha a kor ngong malam chu thler dewa ake kore ro pia dewa mu ni ake korte po ruang sir maya mu ni angonga re na thla oma alan danin pon mangare ni mai thei re hlum nge ni rin om aruangan mu na hi anina tanga halo te ani chune nga phei chuan anina tang hian mu phak reng ani unawa inlun ni anaw hing kholama holai ni o me ati achila lem khala kan soi zelange anin lo hi chhong thum ni in achung bera in nei tu ten chenga alayan lua anoi ber chu vai mystery pakhatina lo ve thunga vai pa hi tukin khan ina om lova athat tu nin ring ta bera mi puinan mu main kan zong mu man lava chuti ni lo se nun na kan chan bel le to nge yang lokapa kan kola asaidanin nizana inariak lo nge ya ati rin dika chuan enge mo soi karinga kawamela tongtum om mel po pulo ke chu lo in rolin nizana pong sualina that zuya ariak ngam lo ni mai don lom ni ani ba karin hel turanom hlein em kalo ti man peka rin dika chu lo ner saking ka ria pungheta chuan ni ke po chu chu karin dan chi ani ma se an mani soidan le athian te soidanin nimin laman nalak lo deu wangin an bang hara a hona tura hlata wangin athian te ina cho eina riak ngal tin soya chu chuan min ti boi ta dewani namdang an ni tangrualin in human tumpo ni theya ma sen soi hi lo dikta se thiam lo chang si sela ator lo turin tuarin thil sual ti tu hi a him hlau theya thutluk na siam sual ka hlawa karon pan ma support che ni ati rin dika chuan thut ngil pa chuan arong chu tu mu ngei hriem da reng zat velangin huwa han ti pungheta chuan anin chung tlangwal jing exar la tur tho ma in an tuk vera tangina mu ni o me dar nga vel ni nan soi ti na lo changa rin dika chuan amuna kalin nu ma te po va en photila enge mo han hriat bel tur po kan neyanga nu man la chil pher lu tuk lawang chumo ati pungheta chuan mizo te chu kan tlom ngai lu tuka duai hian kan chim le thina an khotlang hroi tu ten lo fel lova adu du kalan lo rem ti lova an thlen ma in eng moza chun lo kal man thova nu ma hria than chu ti har khop mai ati tual thana mun lam chu kan pana rin dika chu ka veilam si ta chu na thu pon lam thlirin enge mo ngai tu ti hriat takin ngoi wang wanga hetiang huna hi chuan ka be boi du ting lo chana ka muthawak ngai chuang lo boka rin dika chuan solai dor kota son ding lok te ati i helovin motor steering chu her coin dor kota chuan ka dinga dora chuan aluta thil lei ture mokati dor ngak tunu chu besur sura artui da na chu rompom chuak tu na nui zat deu chuan inga tan nge moti le pek to le kalo tiril ruwa motor seat nunga chuan a vom lut thora motora thut fel nu chuan tlan chua pa in inga tan nge ti te toka kan ti thosin tam thei em kan mu tang chu a khutha du lom ati sam ta thosi mu nan shim shimalak chu karing lo na chungin ka zo zui du talem lo amun kan thlen chuan ruang chu an kholaman lo thon to wangin mi pon lo om to wak lem lo in nei tu te na chuan kan lut ma sa punghetan min mel hria tir nu in thingpui miron pek chu in pa in kan ti tlanga mithi chanchin len chung te chanchin te chu ka lo zot ve luama rin dika chuan eng ma lo soi ve lo makka ti ran lo na in eng motal lo soi ve chu moin ka hria ma se rin dika ni mi olom le thingpui kan in zo chuan ruang an mu na lam chu kan pana
vok niak zon thla ni boka ke niak chu lo chiar tha hle a rin dika chu chek tlak tlaka a mela chuan be se nei tam vak mel lo rin dika chuan lei chungun tak chuan a bi ngar ngara dim te kal kualin ruang omna vel chu uluk lutuk chuan a en kual zela a chang chuan a mai khan le si donin ka ria pungeta nen chuan eng tak chu mu tum ni mo ti in ngoi rengin rin dika chetla vel chu kan lo thli ringota adu to ka bi nu chuan a ron ding chhuah ka ke niak chiar do le mun ma ve lo chen bel lutuk kan mu a mel ngui deuh rui kha ron eng deuh sating ka lo hre mai maya eng tak hre bik leng mo nakina min la hril emang chu mo ti in ka zot du talem lo pung hetang ke korlo omna soi chu film khur takina pana a ve hian a ve ni ber la dewa tang phei chuan inge momana tumle ti mai turani ka ring adu to khanga nu chuan a khisaka kan bula chuan a ron ding ve a secret a tran le te a inom na lam chu thlir tawang wanga engma soitak lawa chuan pung heta chuan engemaw hriat belin nei em ati a rin dika chuan tual that tu chu vaipa ni theilo chu bak chu ka hre mai ri lo ati chuan pung heta nen chuan kan lo meng phok hra a pung heta tong tuma ang zo chu tong khalin anin lo lamin en dik toim alo ti khala pung heta chuan en thuak ka eng te vak mu kan nei lo pon lama thil thleng ani mel boka zinga tang khan kan kal nga la lu chok pon om lem lo ti in alo changa rin dika chuan iwa en non le reng teng u ati a kan kal nga la in nei tu tem cha bin kola wangin pung heta chuan a han la a anon zui thla ve a in chunga chuan thil reng alo om fel thlapa nu ma mu tur om hran lo rin dika chuan thil dang en lem lo chuan chuat vel chu thutung mewin alo bi ngara karin lo lam dai ani wang chuan makpo ka ti lek aron tho thura arwangan hmuna lama khan kal le lok teng u ti le kala ruala pung heta nen chuan kan zui chuak ve nga la artui da na chu pom pheya thosin tam tran tlat kan mu tange ti na hal nga la rong om na pia deuh in ep lama chuan in nai ve deuh chuan a da hloma amut khuta vunga thosi pon re duakin ka hria ke chu lo om ri turin min ti a mor kan bok che pang punghet anin lama vakal le lok ang miam ati a in nei tu te tlangwal room tuk vera chuan a ron da ka rin dika chuan amit ko chunga kutda mewin min ron thlira ka phei ve nga la mithi te in lua chuan a lut le zoka aron chuak le wata aron chuak le chu amit menga danglam tlata zon nei ni om takin hoi kual hreka khongen tlangwal kha atlan bo main man wat ro ati tamai bike tinungri kan hrenga la garage lampan chuan kan pathum chuan kan tlan nga la atlan chuak tur chu kan nang chinga anin lama kan hroi le ta a phana sa le a chungte ho chuan an thinrim pui hle bok rin dika chu dota puan nga ya chilhlum ngal mai du melan puing ka hria pungheta tel lo ngat se chu kan nuam salo vio mai thei ani rin dika chu tho thu ta bathroom lama pana a in thia don aniang chu kalo tim maya aron chu le chuan converse phei khok la thar ve tak chu ron lek chuaka hei hi ni zan tuli tha lai bun kha ni hi aron tia tlangwal pa chu mengui ngal ruya a kun talapa thudang soyangai talo rin dika thu soi chu pom ti chu mela chuan a lang theya anu chu thut thlenga thut noka a trap ta homa pung heta chuan a naute ho bia anon thlen chuan a ti tu ber kan man ta boka zui ve talovin anin lam chu kan panta in thlen huna zoa ka kheka ka in sum zo le talova a mel kha chuan kha tiang ti du mel po put lo kha le eng tin ngei chui chua mai theya ti in ka zota rin dika chuan secret tan pa chuan pung heta lo kala thil thlen dana soi khan karing hlel dai tolom amuna kan wa chian ta ni hi ral khata ngai dan lo siam po ni la ka ti sual don lem lo ni hi atia han soi chiang lo la ka lo tia rin dika chuan pung heta nen khan vai pa khan in ring bering ka hria in ngai dan na hroi chewa ke pok ani ve tho
midang hanrin hlel mai turanom lo bok nen arwang mutu le a mu huna soi khan ka har chuak zoka tukin jingdar nga vela mu ani thu soi khan kong diklamin hoitir ta ni tukin jing khan ka thoma le a ruat la chera chu ma jing chuai boka resa ni lo po in dot soi ani talang om zia chu tukvera tang khan chum jing chuai kara ruang let reng wa mu mai chu thil the ni ka ring lo a resa ni lo chuan a fianan artui da na ka ken nual kha min nui zat nge kha tiang chop chila adang han man mai tur she hek lo le a mun kan thlen khan ka target chu chiang sa a fin fiana tel lo chuan ka hril du lo chewa karin na nem het tu tur fin fiana ka zong ta ni le niak lo chiar dup khan min tin hual man lek leka eng motal mu be sein ka bi ngun le zuala converse phei khokra na thla ka zumta a an lo rap che man dewa ma se converse ngoya rin killi alaya pong le a chip lama across a in rin om ti hre tur khop chuan ka bun che tam ve toin ka in ria ke ni taila rong om na pan turin converse bun phot lovin slipper emo chapal ka in tholanga ka tlan chuak nga lang ti ka ngai to a vai mystery khan phei khok cheng sang chong mana bun chu nang poni ring bik lowang anin ren thai em hi adang mu be sein ka en kual zela ka mutalem lo ke kor omna lama khan tlem ka mule a om zia nei tatlat thani nuwa khalai muna dani karing ta ne a chan chu khalaya thani se chu converse ra na thla kha chiar nu king karing anin chai ve deu bokanga anawa holana ni boka anin chu khan ta bera nu thupa tum e ma wangin engwak mu ka be sei lova police opon eng ma mun nei lo kha ke niak chia ka jong ta zo ka ruang omna kan kal le khan thosi ka mut sak che kha tukver tang ka lo en che khan ka mu chiang thei lo che a khatia khumai maya po ka mu chian thei lo che chuan chum jing phei se chu ka mu thei don lo che ti na ni chu converse su ka jong pa nga la in hnuai ka lu le khan phei khok thla chu lo in note 5 vek to a kaman trep ti hria ti chu hril non ka ngai lo phei khok kha mu ma sak phot tum ka ni a atlan bo main ka man tir ta jok cheu ni kha ati a ani chuan bathroom a om tiang tin ngei hriata ka lo ti le a rin dika chuan a har sawak lo ka tiang phei khok thar ta chu pai bo phal don lova ni jana bun bera aruma om lo chona sufai ti na ni mai lom phoro na khuwa kolova bathroom a ba khonge dang ati a nui pa deuh chuan a thar tiang tin ngei hriat kan ti le rama a hnuai thla lang thei khop chu hlui lo ti na ni mai lom chimom pa ti painga tu khuma ron benga kan nui dun ta bok boka